thlir tu the chi bai ule tun tung video chuan heng biak in te ko than hall te le function poimo ni khua heng kan camera la tak tak mi le he lama hnung lama computer han thun zom dona HDMI cable se deuh deuh te le tle ma man to deuh jok SDI ti te heng fiber cable ma kan thun zom na ang chi aman tlom jok dewa han ti theina ang chi HD TV extender an tia chu chu he thil hi lo mel hria to le lo hmang thin te chu kanam to mai theya ala hra ve lo tan tin he video kharom bo se ni ma sen video te to thlem lo thir saknga heng kan han test live vel te video to lama ka da chu chu kanan ho chho zelanga ama sabiran engmo kan sui ma sanga apoina kan lu main ti chuan he HD TV extender hian ni akar lakazom nan hian heng internet cable kan ti LAN cable cat 6 cable hi apanga helama hian HDMI cable kha alut achua khanga ti chuan hi 5 volt adapter hmanga ti nun ngaya ti chuan ta hian cat 6 internet cable kan ti thin mai LAN cable kha ta hian an vidor ani chu chu hi output lamania ti chuan input lama om hran le a chu chu hian ni ta a ti chuan input lampang hi camera lama hian kan hmanga ti chuan output lampang hi computer lampanga kan hmang dawn ani ti chuan kan sei tak tak ma in he HD TV hi he kan hmang hian full HD 1080p support hi YouTube ata lo live dawn po ni la 1080p ai sang hi chuan kan live hlom me ulawa 1080p hi live nan chuna tok viawa asan no tuk chuan internet te lo chak tok lo te emo kan call computer te lo chak tok lo chuan tang chut chut te le khatiang call ate khana hrasat na om pal the chu wang chuanin i video quality kha kan live don chuan a resolution kha sang deuh deuh heng 1080p chunglam hi chuan da lo ram kha a tha ni heng 720p po hi en tlak na fia viau ani ti kha kan sei ni sela ama sain ti chuanin he thil hi kan hmang hian command and control center heng audio visual conference tia te home theater ate man thina ni ti chuanin a fia tha me man kina hi a tom lama nge ni kan test na khati kha a clear tha me ma HDMI cable hi chu metar som ni thum apple to chu na quality hi lo sa a fia lo thin ba ka HDMI cable hi simhai me maya tun kuma kan le thar cheng sang man fiber po HDMI cable kha sanga man kan le thar po a chedera tu na hin man tlak lo dera heng sin fo ho phe chon HDMI cable hi ka video masala makron da ka kom ngani sin fo ho bung robi chianna man robi chianna kan ti a khanin puthi phe chon HDMI cable hi kan da niam bere an te ni chu te ni wang chon HDMI cable sei tak tak po do ai chuan tu na hemi extender hi ka test to china chuan quality loss lo fi a thakop maya helaya video aron pek chu angel ngan deuh tho hian ang te mai la ka mit phation ka thlir rang thiam che lo fi a tha me mani ti kha ka soi war lutuk lo tu ra ngai la a tha nge hei hian hun hla tak tak fil dung anga thui fit za som ko chuang thui 60 meter somru ka thui kha a support a tha mai a heng kan soi tong khan SDI cable te fiber khatiang ai khan na mana tlom fe zoka chu wang chuan hi thil ti chi takania helai hi kan soi lokanga engza bor vel nge sen ngai ti te lo thadu kanom mai theya hemi extender hemi a device am han role inan hian hei cheng sang khazali manania sang khaza thum som ko pakua in amazona ka cha ti chuanin camera kan man tam don kha chuan hi per khat zel ania kan thia dang khan chu wang chuan camera kan man tam don chuan pan hei pathum te po kha cha te po ngai mai the ni ngai zol velang hi chuan om karing chi alawa ti chuanin heting hi antirang camera pakhata chuan per khatanga ya chu chu sang khazali manania HDMI cable hi helai camera le hemi device in kar hen toite metar khathi ka mang thina chu chumi man chu cheng sanga man bor vel ani nga output le input lama man tur mo HDMI cable toy pani ngai ni chu ti chuan LAN cable hi a sei thapa ngai antina na maximum a 60 meter mo meter somru ka sei kha
ดูชวนนินลงพังโดนตายละจู่เจงสังขัดมันบอร์เวลเนี่ยจะกว่าจังสังขัดมันบอร์เวลยังให้มี outdoor หรือ indoor ฮีเอามาแห่งกับ six cable ฮีทางเทนี่บางคัน indoor si kan hmang dawn ani chuan tlawm vele deuh hlek nga metara sawmpang man te ni nga man te pawh awma khan tiang kha ni ti chuan sang khat bor vel along ta nga metara somruk chu fit za som ko paruk vel kan ti to kha ti chuan type C to HDMI phone hmanga ni thunjom na kha awm vele ani heng ho hi I camera kan lo nei chi lo ni pon phone kha camera kan hmang theya chumi ti dan chu kan soi chho zelanga ama in hemi irian webcam an ti khami application hmanga phone le computer thunjom dan wifi hmanga ti dan te kha kan soi thina khata kha chuanin computer chak te ngai ti chuanin nge ni signal chak he ta mi pui an lo tam to chuan kha irian application man khanin a boi ve du em maya chu wang chuanin khanga khanin wireless ai chuno wer nge hetiang wer thunjom nge hi hemi connection nge hi arin tlak cho kha wireless chu engama pala khami transmission in thil han ada ta hanin thon kola khan accident pal theimo kha data kha loss pal kha om thina wang khan wire connection nge hi chu du thu sa mani ti kha heng microphone a te po ani veka condenser a te po sei tur tam mo me khala kha chuan ti chuanin chungte ni wang chuanin khatiang ne han hisab khan cheng sang thum janga bor velin he extender le HDMI cable le LAN cable ho kha kan lei thei do na ti chuan phone kha camera a hetiang kan lo nei lo ni chuan phone kha camera a kan hman du chuan type C to HDMI convert na kha om le chu kan hanen lokanga chumi chu hei hian ni ya helma hian ta hian ka phone hi lightning version ani ya ta hian ka phone monga khan hei kan tianga ti chuan hei hi ta hian HDMI out om ta hei hi ti chuan kha he HDMI out a kha he extender input lama hian an lu tanga ti hian mo helai hian HDMI cable hemi meter khan mai kan thunjom don ni chu ti chuan ka phone kha black magic camera application oma kha black magic te heng engai ni Apple hawa chuan chi sang man tur kha tama Android a po Apple man kherlo pon Android version heng phone pa nga ya po hian a man thei vek ani black magic camera application kha khata tang khanin phone kha video camera angena man vek thei ti na ni chu thkhop mai chu lai chu ni ta phot mai sela ti chuan hei hi type C phone mang kan lo ni chuan helam pang hi type C ni nga ya hei hi type C to HDMI converter tiang te khan han zong ula Amazon vela khanin hei ro hi chu tlem na taw do sang hi zanga man ani hei hi san chu ta hian USB port pan hi oma ta hian HDMI heta hian nge ni memory card reader ang te khan man thei ta lian le te mo chuan hei hi hei tangkaya hei hi charger connect na ni ta ni antenna type C lo mang ta a phone ni lo camera lo mang do na chuan so lama hmalama I camera khai kam charger don ta a khanga khanin I relo te khana battery kha alo ral the ni mo battery kha lo hek pal theya lo zo trap theya kha tiang ni wang khan online na charge thein ta hian mi than na chu ta hian phone ai connect ka chuan ta hian I charger I phone charger khai bilu tanga phone kha in charge pa boka HDMI video kha output ron pe chuk bokani kha tiang kha kan lo lei don ni pon phone charge pa thei HDMI le hemi phone charge na port hi kan lei don ani lo chuan suang khanin rei tak camera kha kan phone kha kan lo kam duwa khana na boi thak thina chungte ni wang chuan zaruk man borvel hi hetiang hi type C a lei tur om bokani ti kha kan soi ni chu camera lo mangram chang thei me lo tan phone kha camera a man theya chen tu na kan suang khan wireless ama kan soi thin Irian application mang kher lo khan heng tu na kan soi HD TV extender hi aman ve vek theini chu khamin thunjom nan ti kha kan soi le ani chu tuna chuanin helai bor vel le
computer kan thun som na kha quality kan en ve chin lok anga a thange ole tu na hian video hi camera hi kan on china so lai ra le lama 5 star hotel tour so thla an la a an kok wanga ti chuan he camera hi HDMI mangin kala chuaka HDMI cable hi meter khat chau ni chuan he thila hi e adapter hmang ka ti kha chuan ta hian power kan han pe a helama hian HDMI input china kan soi khamo helampang input lampang hi man tur kan ti kha ti chuan ta hian an kal a ta hian heta hi cat 6 cable cat 6 an ti khan LAN cable mo internet cable pa nga yang khan ta hian pechuaka hi tuna ka man hi meter som thum velin ka ria chu hei he ta hian no e khila computer lama kan en don ani LAN cable so ta tang lo phei kha ta hian RX ti lama hian return lama hian ran lu ta chun hei he ta hian heng HDMI video capture card kan ti mai heng ho mang hian ta hian kan thun zoma ti chuan ka chu thil har ani lawa e kan hria sa ve kan ti chuanin he ta hian so aron lang ta ni chuan he ta hian camera kan hman tam pau le camera kan hman tam pau le kha chu e extender kha nge ni hman tam mai tur ani ya ti chuan hei hi nakina bi kan chunga kan hanti vel chinna anexa hian kan en tlanga hei hian so ta control room a computer lama pe phei don ani helen cable mang hian ti hian ka pe phei dona ti chuan hei tangkai khop maya chan chu heng lai gallery bor vela computer ne na hanin chhop nok rupa heng lai gallery bor vela mi pui han thut nge han hi ang chi kha aven the ba khu lampang mai cham lampang atanga helai bor han ve le han te kha hei hian aveng na satakin aveng dona khatianga nge ni inkhom boro han ti chei jong helai duty anum palte khathilom theini wangin chunga chon na satakin hei hian aveng dona tangkai don em ni tunai chun control room hi helai mun khata tanga I camera bula tanga ti mai lo hian room danga ten in setup to thina chu tiang te chu nia kan en phei zelanga cat 6 cable internet LAN cable khanin kan han ti hian kan han jam phei zela kan en phei zelanga maro chu hi cameraman le helai control room a duty ten in biak po dong khan heng walkie talkie hi angai ve thina hei hi aum lo chuanin angle han son du dona khana boi thlak thina ti chuan ti hian cable khan thung zela kan control room tur chu so lai so ni don ani ta tang son kan control dona helai cameraman te tin thanglama tanga zai pol zai han focus tur po kha helam thanglama ten cameraman kan han din tina in hnuai lama te po chuan khang hawa kha nok mi alawin so ta fel fai takin room thana tang khan an du khan lo select ko langa don control to mai don ani kha youtube pa pek chua mai ba ka khanin live recording a hang OBS studio vel han ti du po hian youtube pek chu aram lo pon kha lo record nan khan rem em video lo mix du dan hrum chung te po chu tangkai em kan soitelani kan han en chinanga tuna hian in biak po na kha walkie talkie khangai ve kati kha ti chuan hei walkie talkie mang hian kan bianga cameraman kha cameraman 1 kha khan bianga ole cameraman khain ready em secretary khan tuna khan to ke ti khan tuna kan huang khan secretary thu puang po ti khan so lai cameraman khati hian kan va be po ta a ti khan te ngai lo khan in ol sam ta khanom muna midang ta na nok sak lo khan ati vek theini I hearin tlak thokhat viawa signal tuna hian 1080p hei kan handa a video here resolution hi fai thakop maya tundin huna chuan in lo tangkai tui ngai ka basic khatianga lo ti du le video lama tui le abi kin tunlanga chun ko sana te po thalai te po khatiang documentation lama khan tunai khobela chun kan mom em ton ya helai camera le helai a control na
computer in thlun zawmna lai hi kan buaina thil ani awangin heng SDI cable te hi chu atawa henga converter ringot pawh cheng sang riat man vel te ania tuna hei helai kan hmu ang lu bawk ringot hi SDI phe chu cheng sang riat le zanga zaruk ti man chho de ni to em mai ole tuna azau chin dar ole awai tin tikhan HDTV extender mang hian ol samte in hun hla tak pawh he tuna pawh hin metara som thum vela hla ania so ol samte ti hian control room hran he ta biak in chung le gallery vela in set ngai lo khan khoimo kan room nei ram chang atang khan ti hian in control room hi ol samte in set up theya chakhop mai he HDTV extender hi an lo tang kai pui mial takin tin hei hi video karon siam lo kanin lo tang kai pui ngai ka be se ti kha e top khana kan hmangange video te top thlang lo thil sak wangin lom thu ka hril tak me me u cheu ni e